How long will I love you? Bung kwana. Kanom dana wang chuan daimon mu ka hre thar ta khop mai. Office a ron lu thut mayang a ani lo puin a office a ama huturin miron ka thut ta se ka shom mange ti vel mai chu ka ngai to a chu tiang ngai to na chuan ni tin min ti boy ani ber mai. Mai kalala chuan ngai dam min dil na sign a in thiam thei hlul lo. Chuba ka min shrai ho tu kha daimona alo ni care box si nen. Kabula chuan a thin rim na tilang lem lo ma se aruk chuan a thin rim ngodin ka ring. Daimona na biakin engtin nge a shila engtil nge a soipui chu ka hau lo ma se anin kar alo thalo sa to buk nen. Daimona khan thiam lo awa chantir chiang jok em niang ngai dam min dil na salutuk chu ka khongai jok. Và nãy khác takin school lama daimona chu mu turin om lova ril rukil khata om run ma se ama mu lo miao chuan azia thau engemo buai na in lama anei ve po ani mai the ni tila ka oi chia lo de ani hi zong upave deu to ma se a om dana tang hian mi puitling tak ani du lo mel hi katia tleirol hoklak rual lek ni maya ngai chang ka nei fo bok napui nei hun tak ani ve to ania ma se tlangwala la du tlat na hian aril ru tur on chu a hril chiang viau in ka hria nge ni e hian kalau pu che viau jok ni ma se school nei tu ani miao maya aron lang ve le nol mai akar chung chuan ril runuam le ngai ngam takin ka hun ka mang theilawa class a kalvat vat tu in ka thu hle theilo bok ma se ni leng chuan office a aron nan lo ba ka minron ko lo bok thuai tur ka ni nen ka thuai chuang mi alo khatia kai fo tir thei wangot khan ke hi alaka kalawin da sang ta viau em ni ti in ka ngai to a ka zak le no ta viau mai nula chu tam tak ni le lo a chiar sen lo a fo to zo kong chu mo le anu lo fo thei zinga pakhat ve mai ka ni zo chu ti chung chuan ke hian alaka om jeni ve taria win le hindu ve taria ni in ka lo ingai deuh ni in ka hria aza thlak ngot mai kanin phone khan ama om zia anei lovin a theng thong a tangial po thokom top si lova mi mol le khongai thlak tak chu kalo ni khatiang khan in ngai to ngur zia su ipate bok chuan emni iriru ti boy le a mai kalan aron ti sar chuan ka har chuak zoka zalo zetin kanui ruwat ka thil ngai to hi a hriang ti a hlo zo daimon nena kan thil ti kha arimara po a shetur ani lo top maya zana lo lengla I man chuan ti in ka som ve zaya ani la chuan phur zet hian a min som ve tlat mai leng don chiang lu tuk nula mel tha som na ka hnar ani ngai chuan khovela mi a ber ka ni nge yang alo ti hloi zuya rum deuh taka kan mil zui le sham kha leng tura ka som chan chu ka chunga a in thiam lo ne te hi re ve to se ka ti wang ani ba ka man in chunga ril rumal diwa omle in ngai to ang mu thi ka ning ve bok ka pa ngai sakna duat na le ngai to na ka chang phato si lo kamal e mai ama ka chuan tu ma hi ka ot big lova kanin hi ka nga in thlen hlan ka nga khlel thi ma se tu na hi chuan in thlen hi ka hu phurin thlen thuai chang na po ka nei to lo ka pa po hian arupin min ngei ni tlatin ka hreto numoi nuata na ka pom theilo wang hi anyang aron leng tangeya ni hi song a boruak hi angai reng ti thei ani mai kapa chu abile ngal borbora kapa tan po hian angai nat lo theilo numoi ero han bula reilo ani hi chu zen re kham hian a room lama kal deu ngal tlang pui shima kapa in mamoa a ko ni lo hi chuan kan bula hian khat TV han in ve zo ero nei tho hetia kan boruak ani deu nuwa phei hi chuan TV po a in zip ngai to lo ka ngai bel deu wange phei chu hrelo kam mu lai phei hi chuan ka pa bula hian ngai to lo ka mu lo lama ero ka hrelo thunga ST in min ron bia ka wangin ka room lama kalin ka bile ria kan in birei phian mai ani hi chu reilo te biak hi katum chin ei lo ka man reilo ania anti la ka birei don lo che hei chau hi ti in hei chau hi voisom ni chuang atlin to chuan darkar don hi alo ole nge thin abial palom na wanen khan anin thin to a
tuna hian betu anei mek ani oma chumi chungchang chu min hril ani a hming chu rin siam ania a hmel chu a thate chiam bik lo niang anoi puine sa thei emai ma se felmel ati viau thung anin hriat na po ala rei lo viawa ama ST soidan phei chuan ngai zong nei lova umri adu thu a hrila ani rin siam a po chuan no lui atum lo thu le lo nga thei thu a hril ani ome mu ve mai po cha ko me a kati chuan nui or chung hian a mel chi si mu khera ngai lo baka ka bial pa pole ni hlei nem halo ti deuh tlat thunga ka nui chu a ti jang reng mu han phal lo deuh tlat mai chu ka pa te bula ka le chuan an lo la ti dun na in an dui te chiam to lo nia ka thut ve nu rei wak lawa chuan ka pa chu a thau ta renga ma se a ti dan thin pa ngai ania ngai that lo na tur om chuang lo inrin zinga nu moi chome bazar turin chuaka kein irong ko bol ve thunga rin lo dewin ka bula ka pa chu alo tol ve hru thuta ka bishan chuang lo ma se a hnu dewa ama zok chuan buite ama kan om dan pa ngai khan om leang u hetia mani in chung ngeya nuam lo ti taka hun imang hi mu shom ka ti em mai che nu pui chu ka nei lawang inu moi po thataka bia in ama ang che khan enin bibur bur shom ati ve don e masin bulber chu keima thiam lo ani ka kum a upat ve to nen ka hlim na tur rengot ka lo ngai to awangin min ngai dam don nia heng zong hi thei ngil vikila ama a hlim taka kan omang khan om le vikang u aron ti ta chuara ke en zoka ani ero chuan akut chau lo enin atwai pa no boka a hlim lo mel le in thiam lo mel ka mu chuan nuam lo ka ti kher mai chanle tuma ka an zuaw lai chuan numoi bazar aron thleng chop chila ka chang man talo ka pa chuan alo buai pui wata ke puin rong ko bol zo to awang chuan ti pui chu ka tum ve de u ka pen ni po pen man to ma se ka thul le ading to dai ma de po buai pui wak ngai hle lovin lo buai pui de chu tak chu ka in thiam lo no ani bazar kal ho bek lo lak saka chome te ta na tura da alo buai pui kha chu a tha ti ka reng ma se ka ti ta chuang lo chokan ei chung chuan ka pa chu a tong borbora numoi po in alo chhon zo zowa ke ro chu karil ruwa in thiam lo rukna aum tlata wang chuan ka tong ve lo ka pa thil soi khan ka ngai to ana alu le ngut to ani numoi nen po hian an soi dun nge yanga kom dana wangin nuam lo an ti dun ve anga chu wang chuan in nei lo kha an rot ani nge yang lima lom viau tur ka ni lain ka hlimin ka lom thei chuang tlat lo ril ruwa in thiam lo na le nuam ti lo na a om tlat pathian ni in khom bana chuan ST te ina ka penga aruma omin kan ti a thilei pa chuan rin siama chanchin kan soya kan nui waka ke ngei point kan in chung khur borak chu da bawin a thil soi chu kan nui pui waka chuti lai chuan anu in min ron kawa a thian tu emo ron kal ti a soi chuan ST chuan tu tak niang mo ti in shat lo mel tak hian min in he ho a ki po chuan ron len tum an omanga nang hian imang hil to zo ka ni lo mo ko lo ti ve a chutiang ka hrelo nangma hi ron len tum kha chui ni ngei maya ma se hei i lo leng reng to box sia ati le maya kan thileina chu sengin a room atang chuan kan chuak tak ngala sitting room a tlangwal hanglam deuh min hnung chhun sawng lo thu ka hmu chuan ka hriat ngai mi ani lawang ti ka ring thei ngal maya ST po chuan a hmu ve ngala min ron kheu zuka phun hlak chungin ke en wata ner sok chung hian rin siama ati sapa chutia ti ta ka chuan a hnung lama tang rungot po chuan a mil chiat mel ka ti thlavi ngal roka i lo leng ani mo iwa fel ve ti in ST chuan tung kam hoi hom takin nui chung hian a bia a ep chia kan thut ve awang chuan a mel po chiang takin ka hmu thei to a ST suyang dewin a mel chu a thalem lo ma se a o ka chuak a fel khop mai a zai dam mel zui mi patong du takle tong phor chi chu ani lo mel viau ani chu baka tlangwal lian puye ti lo chuan anui mel mu chuan nau panga ang anui chin maya nui mel pui soi lo kan tiang chi hi ani ho ka tumin ST chuan a phal tlat lova
ama chawa rin siam kom chu adu lo ani ka ring deuh ngota ka holui lo zan ria ya min la som zui zela ma se chu em chu ka hnial ve a rin siam ho nuwa ka ho ve ta chawani in khom ka tum deuh na in ka thul le a ka ruma om mai mai nak tuk lama kan ti tur te ke en thuak thuaka anu dewa ero chuan vo in lama rin siam a soi movie mu nom lutuk ati chu ka en ve da da ya alo mu nom thokhat boke ka movie ngai na chi ni te chiam lo ma se mu nom ka ti reu khop mai achang du ten an chang thiam boka achangin ka mi tu tla lek leka achangin ka thin alo rim viau boka ka en chung zong chuan ka tang trung ring ni mai ka hria jing thau chu magdeu mai daimon a thu thon in min lo mo reng maya ka phone sna en tum ka ni ama se message lo wang chuan ka mit ala da zo ka ni bu in chu scooty ron keng lovin taxi ron mang mai te tlai lama kan in lama min sui holo ka ngai don sia ti in voi thum lai ka chiar non a ri in voi ni ne tukin jing dar thum le minute somli panga a min ron thon ani nizana ka mudona data ka off the ngil le ngal ani he engi zian ni le an ina ka zui ho chan tur om chu ka hre thiam lo engwa nge niang ka info tir thei wang mai khan ka chunga thu nei atum ti na em ni athu thu le ati dan anga om ka du lo na lan tir ka du ve reng reng abial nu po ka nilawa school lam kai noi thil chuni se thil dang dai ani a chu chu ka hriat phot angai ni achan ka zot thei cheng em school subject lam kai noi thila em ni ti in ka zot ve ta rama mirun chan ngal wat chu ka ring lem lo khopania ma se mirun chang wat mai o i subject kai noi thila ni e tin mirun chang ko thodeu huai ba ka hi kalawin da sang ve thin bokani enga nge alaka hian hludeu tak ni tura ka in ngai thl zel ni mol le le tuk mai ka tak zit to ni hi oi ni khat min phone awang khan ama zia nei lo alaka engma ka ni lo ti hi ru fi min ka bong kar reng tur ani ka chwa don thleng chuan scooty chu ka kengang nge keng lawang ti in ka ru chu in boka anuai ro thutluk na siamin scooty chuking lovin taxi ka mang da zoka mai kala na hriat chuan makmin ti ve ngotang school ka thlen nuwa ero mol ka inti ru khop mai scooty kha loging hle hle ila dule tlai bana chuan ina tlan hole ri in anuwa daimon ate ina chuan kal thale tamai zokila ti in kain ngai to a athu anga ka tamai chu mol ka inti tak zet ani ngai to tlem ka inti achan chu tlai bana chuan akara abula chuangin ka thutanga yanga thopui ten min mu vek dona sin Michaelan min mu hlo phei chuan Michael chuan a scooty ka king lo ti chu alo hringe ya achan po min lo zoi vat nge chuan lam siam mai a har salawa ani po in thutaka angai mi mai bok ma se tlai lamani hupur om ta chu karil ru jong jong senga ka ngai to hnuwa chuan an ban huna gate po na chuakin khoya emo kallok turangin ka chuak anga thopui te an ho vek nuwa ani ron tlan chuak ve da chau se ti in ngai to chuak tha ka in ti khop mai film khur takin ka thil ngai to chu phone a type chuakin a number a chuan ka thona min hial deuh rin te lul ne aron idu dan le ve mai boka a tha e tlai laman in pana kan tlan lai chuan enge I hlo thon viawa tianui mel pudeu chunga minrun en chuan ke en thave du lova konglam chu en ngarin thopui terin hel kai ka du lo an soi the ka du lo bok ka tia ani la chuan thil trula lom ilo kal don alo ti vele mai thunga in soi fia ka pe lo tia ka chan le chuan angoi ve ta a ama dan siam ngei bo chianga alan ka du lo ba ka in ngai zong lo mai la soi thea lo hi ka du per bok in lian pui mai mu ka in rin lain adin na hmuna in ding ero chu alian shan mi lo nia kot zol ero anei zawin compound an nei that mel viau bokin ka sha a chwa chuan ka chhuak ve maya akal chu anunga ka zui ve dat boka ka hoi vak du lo ka ngam lo ani zok ma ang chu in chunga chuan tuma ka hmulo in chung lama min chho puya tim le hre ru takin ka zui chho det ta
ani la chuan ka hriang ti a ring phalo nge min ngak hran lo akal dan ngai ringin akala ka zui ve zel tur angai ni ang ading deuh wangwanga a room lama zui lu ringot chu thil dik ani thelo local ro min nga awang chuan tim deuh hlek chung chuan ka zui le ta a room lian puya ka zui lu ta hlol mai hoi kwal lo tur chuan ka in thun na sat viaw angai ta bok in kha apon lam lan dan atang kha chuan alin lo hmel hle sia ma se alo ni ho lo chunga chia hian alo zaw nuam viaw ni architect thiam tak kut chhuak ani ngei mai lo thuro ti in thut na lam chu amel zawa tuna kan na hi alan dan atang chuan a study room ni om tak ani ama aum ve ringa wang chuan a hoi gwal vak ngam lova kamit ero a mu lo lai chuan ka len kwal tir na sakhop mai kan in thlak luk nge e tur paron da tir bok nge ti na chuak tak ngala in hoi lama chuan a chuk lo ti ka hre chianga hemi room pia chia hian a room o mani nge yanga chuta chuan a in thlak ngei bokang chu a chuan huwa chuan thok la huai huain ka hoi kwal na sa a room chung dan engkim chu mu mai nei ka tum lo engkim chu a na tur dik taka vek ni ina lang a fel fai thlar mai arun lu le lai chuan banga thlak in tar chu kalo in wangwanga computer dokan ma a chair wir theya thut pa chuan khalai parcel mi kha ania ka room lama parcel ni al boka tangkai tur berber ni a irin ithlang chuak don nia atia phone vibrate ri ka shinghala chumi rwal chuan a ki kor ipte atangin a phone chu a phor chuak boka a changa loudspeaker a on ngal boka karon kal inchungai tiro ron mulok cheka du'a karon chau ngal mai ania hei chu mai kala oni tlat mai heta ka ti a hriat chuan min hu hlau chuan engthil nge niang engthil nge thlengang bi ru ka ngai tin ka thau hluaya heta hi chuan bi ru na tur huna mi alo mai kalan min mutur ani lo a theilo bi ru watangai katlan chuaka hei hi mi in ka kalngai lo na le deimon te ina ni ti lam ka ngai to phato lo mai kalan deimon nen min mudun tur ani lo ka bi ru ka ngai ani top mai chu chau chu ka ngai to room ka mu masak bira chuan katlan lut topa chuta po chuan ngam lovin bathroom a katlan lut le a ma se hei po hi a him chuang lo aron hong theitlat tan le le in thomno da na kwal pum mai chu ka honga ka thulut taringot kong khar po ka khar theilo ka che plutuk sia chuta chuan thin phu hlop hlopin ka thu a mai mi ching wangwangin ka om chu ka dom boka mai kala chuan min ron mu lo sham ka be se ingi mo ron ti reng reng ni ron kal timing lo lutuk mai ka ke chu ka che that theilo wang chuan a ron kham tana che ta harin ka omna chu a tot bok nen helaya kher hian inga tingi ka lo lu ni ka chi son ngam to bok si lo ka ke kham chu a ron mu chho tan ta rei tel tela amuta chur chur mai study room la mala chuan mi patong bulbul thom chu la rengin mai kala chuan ho mai ala tum lo aniang until soi chu ka thave thei bok si lo o thoi thoi se ka vati tak tuna tak hi chuan chi son tur po in ka be fe angai to nge yang kamal tha zong zong chu ka keler thlengin amu chur chura acha vek to nen analo tuk chu ka tra chwa lo nan ka mui chu ka pet fan fan ringot mai kala ka huat bedroom al ninge yang ron kal lo se chuan hetiang din huna hian ka ding om top si lo ho thoi thoi se ka vati tak em kan na lutuk chu ka trap chuak lo chau to ani ingtia ringi a ompo ka chu thiam to lo darkar tam tak aral ni hialin ka shra ka minga min kauri ka shra ka chang theilo ka trap mai dona sin chuta ka omna chu aron hong ta ka zong na sa che hetai lo om dai ni mo ka che son theider si lo ka om dan shilo lek chuan nui za o ka ti shat tak hian ilo mu hil manalo a to lo chuak to la aron ti le a ka tong chuan ka trap mai don si ka mit tui atla lo chau bok min nui za da wang chuan ka thin ero arim viau luya lo chuak ro ati le ta ka chuan ka chi sun theilo ke amu vek trap o ka lek lek chuan ka ti chuak da tiawa ka mit tui ron tla chu du lovin ka khap per sak sak boka ka mit tui ka lai kher hi chu mu tir ka du lo ani
ô kalau shilo sorry lo tuk o tin aron kun niam ta vata min nui zat na oka khachu om to big lo na in mitui la tling pam chung chuan arum thei to pin kalo mela inga ma ngai lo ti shet takhian zau zetin min pom chuak ta lopa kanat lu tu ko wang chuan kei kalo te thot thot boka min nui karin nen anui big me lo akuma zoite in min ngata ka ke chu ka chet tir ngam der lo min da ang chuan omin ka mitui tling kung po chu ngai saklavin ka ke chu ka en reng ringota ke mu chu ingtin nge an dir re thini shaim tia min ron zo ta ka chuan ke en zoka ma se ka kelam chu ka en le ngal dai chuti rualin ka ti thin dan ke mor to ya ti hu chu ka ngai to chuak ngala a thaberam ti chu ka hreu lo ka u min shil thinania ka ke amu chur chur chang hian min ti sak thin botula tui om min lo pi thengem ka ti chuan thowatin ado kana mi botol chu awala ta ngal vata alo le chuan ingtin ngei ti don ati ngal vuta ke chuan ka ke mor ke ti hu don kalau ti maya chuti ni chuan hetiang hian ol sam berang tin miron pum kang le thuta ka botol ken lai po ka thlau te kher mai bang ni maya ka hra chu darane khongin bathroom zaw le nuam zet maya chuan min pum lut zela chuta dar hlang lian pui ma toiletries a hundul na zola chuan min ngatin ka kelam chu sink a chuan zoite in nga saklia chumi nuwa chuan tep chu a on zui le zata a kut chuan tui chu do in ka kerek le ka chon thleng don don chuan a ti hu boka azia dewem azia pu in kala shelo ma se shil kherero ka tum chuang lo min boy pui ve sia ka ke chu enin o kati sapa ka ke mor chu chet tir ka tum ru viau na in ala chi hlei theilo baka ala na lutuk tlak ka khoi don o ti le ka ke mor de chu arwal ngala ka phuzok mai chu ti ral chuan ka tre ngal that bok ma se akut chu ala son du mi alo ka ke mor ve ve chu akut pani chuan a wana zoite te a soin a mit ne ne phota tre chok to lo turin ka in sum na sakhop mai a rei deuh nuwa chuan na po chu maktakin a rei ve tel tela ka mel min in ringa wangin anat pak to lo ti a hre ve ani nge yang a hmaya na in a mit tanok noka a re fel deuh ti ti ta a tok to ti ina kut chu ka man saka ani ro chuan a re mak thlengin le lo ti thunga ka man sak chu enga vaka ngai lem lo a mit le nok noka tuna hi chuan ana to lo min me sakna chu anuam ka ti to zok aziat to a re to ka ti nuwa chuan adu tok ve ta chawa tep tui chu ofin akal son zoka banga a khai to wel chuan akut chu hruhulin ka ke chu aron hru ve le ngal boka tong big me alwin a chevel chu kalau in reng rengot khap ka tum teu lo nom ka ti dai zok sia min pum chuak le a akum mong lama thun oma chuan min ngata lo thulo pro ti in min chua san ta ngala chutia a chuak che chu ka thunna atanga ding chuakin ka hoi kwal ta wat wata ni chin dewa tanga ka boina ka phei khok zongin ka mit chu ka len kwal na satamai athuam hoda na kha chuan ka lu pui lo nge mai ti chu ka sha ka lau thong lu tuk khan khoya nge ka lo chir bo man ka shami alo ingthil nge itia ka top chiang kher mai bak min tingu tang chu awm lo hlanin ka lo hoi kwal na sa in ka kal kwal na sa sia ka phei khok ka hli na lai ka shmai to lova ka ti chuan anui hoka luthing deuh nur nur pa chuan thuam nu da na khan ala ti lai mek chuan ai ka lu pui lo ti ka sha istay room a khan ka tlan san ani lo mo le alo ti khal wata a khumbul le kil lam chu ka mel kwal na sa to a mu zau tlat lo a study room a chuan ka lo tlan san ngei alo ni ka bek po ka lo kal san tel dai bok mai kalan mu dun ka hlau luata thil lang ka lo ngai to chang to lo ni min thla ho ko nga chuan enga tinge I hlau thon em ma ti in min zo thale a ke chuan thil thalo zok a thlen ka du lo lom ka lo ti maya a mel I ro ka en ngam lo tuna hi chuan ka hlau thon na te kha re to sia ka che dan nui za thlau dan tu le ka che chhe zia chau kha ka ngai to le to ani po hi aruk tak chuan anui ezango tang chu enga nge hlau chiam ka hlau ve ho hli neng lau ti thunga
adam mel je thian asi chu a ngeng ar pa chuta inin kara inge mo ang mai ni hlawania engma chuang lo ani lom ni aron ti zui zata lo han ti dot chu ka du bik lo wangin lo mo po ni se min mu ka du lo ni mai ka ti ve thunga min ron en ti ka sha ma se ke en du lo ve tlat chuta aron nui ta hoka athom no da na a I ka ron mu lai chia I mel kiu zia kha aron ti ta e pa hian min ti za tu mani chiang mai ka lang kiu don lo na sa ti ka ve lom ka tap lo chawani kha ka sin op ang chu ka nar toy zo pa chuan zanin tlai thil thling ka chu theihel mi ang ka ti a chu chuan anui ati zat bel ani nge yang chu anui le a ahlim omalom le theihil phal rol ani lo te chu alo la ti deu dewa mai kala wang vek ron kal kher lo se chuan khatiang bo ro kha kan tong kher lo tur ka han nge viau do na ma se inga nge ke kher pho thil swal ti ang mai a ka bi ru kher ni anin mu a anin bia anin swal lo bok ke kha mai kala mu tur khan lo ta ila thil poi mo ti a kal kan si a min mudun ma se deimu na te in ani a mai kala chuan boina siam kher lo to pang inga nge kalo lo thon em inga tinge deimu na kha kala lo pui ve em ni ka ngai to pe to lo theihil mi atiang thil dang ngai to tur ka nga lu tuk naw pang in school an tran le to a ke po school la mani tin ka chuak le to a deimu na po ka mu thei le tran ta ama ai thot chuan aron lang jing ta bok tu nu la ma in an ron zui ngai to lo chuwang chuan bial nu hi ani to lo em ni o ti in ka ngai to hial ani ma se ani em hian bial nu ani lo chu ka ringam be bok si lo om mona hian ka lo hlima ka lo nuya achangin ka lo ti taw ru deuh boka anuwa ka ti tau chan ka ngai to ale thian hau ka ti in keima ka in nui zat le viau thin boka ma se hetia aru ka lo star viau mai hi nuam ti na riau ka nei vele tlat bok ni khat chu st nen kan chuak do na voin chu dor lama akal bik lo ani kan chuak dun khat pe to a thil tul ti pa a him taka hun man kan tung ve boka inte ni zana rin siama lo leng le a zandanga lo leng ang lo takin aru kin ka lo in chit le reng thina khoi na riau ka nei tlat mai ni chu ka re thiam che lo ati sera rang je thian ke chuan aru kin du tran viak ti na ka lo ti vata du ka du lo lon a mela che si ati le chuan chelu tu ka ni lo top kha angau lem lo ni rongot anui kha na ne lom box si ka lo ti a karilu tak ka soi reng ani ni deimu na nge mel thai ti rin siama aron ti chuan ke en ha thantura aron khai khin patni in ang lo te chei lu to ka pang chuan ke en lo thei lo kha tha iti zok mi lo kha ner de na nga aron ti chuan iron khai khin ber kher kha mak em lom ka lo ti wata ka chan na hriat rol chuan anui ta haka I chan na tur chu ka hresa ring lom chu wang ania ka ron soi chhuani ma se an mel hi chu thalo ma se rin siam hi chu a fel ve emani atong tam lo a mel pu a tha ka ti lo chiang ma se a fel ve chiang thungani ama hri chiang tu piang in filan ti zel atilia arup tak chuan I du ve tho ni kha ni ro u ka lo ti man mo a ani chuan dik tak chuan ngai zong nei lo ri hi ka du a ma se ani la hi min tur le min nor anga lang mi a si lo hian aron lang ve ranga ngai zon na lang reng chu min soi pui ngai mi lo a chan chu nei ri lo ka du thu ka soi kha a hre to miawa ma se tiwang wangin soi chun zom lo chuan angoi le daya la si chu a hip ka I thu ni ber chu a nga thei thu che kha a hril to che ni ti ro ka ti chuan a lo bunga ta soi zomin mela buai lo turan ti kha tunlai a chuan mi fel hi an thangai an ngak de wang la ita tur dik ta kani phot chuan a kalsan ho lawang che I du dan po a hre thiam lu tukang ka ti le a ani po chuan nia chu ka ril ru ni lom ma se a mel ka mu chuan ka khongai chho je langa ka tumai ma hian ka ril ru ka pena sang ti ka hlau ati le a ril rom dan in thlak chho kwal vel chuan a rukin min ti nui var mai adu ru ve reng to si a engineering nge a in up theyang le
ke chuan ka du pui reng mai mi fel tak alo ni tak tak phei chuan in nga na tlak ni in a nge chu mai dona sin a om dan le hoi hira la khan milir lo tak ani ti la alang reng buk sia zanria kan ei lain ka pa chu atong zau zawa numoi nen po kan lo chhon ve zau zau tho dik tak chuan numoi le ka pa chunga hian in thiam lo na ka nei ru deuh tlat to a an biak de hluai la hi ka zak ve to buk nen arukin shom ti takin kan in chunga hian hun ka hmangani kalau ngai to amai maya hindu lo zong ani ero chuan min ngai dam ula tuna chuan ka ompui kheri in ngai to lovin ka shia in rem ti chuan hun rem chang ma sabera kan kholama ka ho ve to mai don emmoni ti in kalau ngai to a ka chung te po ka hmulo na arei ve ta boka numoi chuan in thlung ti sha takhian aron ti chuak ta a tlom na nun nei tama piangin mal som na andong thina chapona le indu na nun nei tama piang te an choi ma thin